ole ama sain ngai thlatute subscribe le like share te kha kan be se le phot dona min lo ti sak le donia khanu khan inge min ril atum then ni na chutia khu awar zui tak mai bok se wang chuan le ai zol lam kani vuina kal ka du bok se wang chuan ka thawa ka intifai suk suka vuk chote pe in le arte kan chu fel nu chuan ai zol lama jing chu tur chuan kain pe ta at thian pahlim pe ka som chodon emani chu o ka teril ru takna a ma nia kal fel mai thazo ka ka hriata wangin le ala thodon la ka hriata wang chuan ma ni a chho tur chuan ril ru ka siam fel ta zo ka ti chuan kom chakte kota ka garasa ka bike chu kala chuaka kan start lum vat vat nu chuan ai zol lam panin ka chuak ta a ai zol ka lut kani te in panding halin ka thleng ta thuaya kanu le kani fa pa in min lo dong songa kong lak hotela chok ai chho to awangin kani rong chu ka gel ve ngala ka ngai tu ana chuan kan in lam lo langin kanu tal hi ka thil ton kha ka hril don emin chu o kan terel ru neu newa ma se kan borok ton nen in mila ka hret chi ri lo wangin ka soi chok du talawa ti chuan dar karan kala kani po kan voiliam zauta ka phone kan phura chonu dar ni alo ni a thian palim puya miss call le ni zan lam thila wanga min biak alo tum na le min zo fi alo tum na thu chu alo nu chi a nakina kalo ho thla khuna ka hril don chenia ti in thu ka thon le ta e laya kan kholam then thla le ka du wangin ka chung te ho chu ka hrila nia atralom ran en call nei kan ni si a hi boy don e mai chuk thla mala tlan siam na atel turin nak tu lamai ron chole mai don nia ti in kanin thla fela kan kholam pan chuan kain khal chuak le ta a kan kuwa ka thleng thian palim pui te na kan chol lu ta ma se khothan oma vok cho tur fawai pura lo chu awang chuan rei lovin kan in lam chu ka pan thle ta zoka kan in ka thleng thla a tlema ka chau ve dewa wangin kan sing sek lu konge tin thu thlenga chuan ka muzala chutia ka muzal chu khola eng de uta ti lo chuan engemaw tak hian min mo tlat mai lo deuh hlek na hian min zem tlat mai ni zan lam bo ro kana zir bokani muthil ai chuan ka mabak ti turang ang ti fel zo ma a zan lenga amala ma chu chau chu ka du ta zo ka khuwa thim vel ta ti a chuan leng chuak thei turin kain pel fel le ta thian palim puyan ka len chho don le don lo hredu in min lo kol ve chia voin lama kani boral tu ka hril ta lo le min kal pui lo te voi pa deu le ain thiam lo na tu te ni kan soi kalen chho don tho tu te in kan changa ka chu ma khan ka bike da na te kha kani boral awang aizol lam ka chho don tu te kha ka lo hril take a ka kho har lawin then om hnai ho ron chuk le ta si leng chuak le thei zia jang kani le ta si lo keila tlang wal tong tam lem lo ka lo ni bok nen lo don san dan te vak chu ka thiam te chiam lo hle a an ma ni le ma ni in kom pa de ure chung chuan voin ai zo lam chan chin te chu ka thiam ang chuan kan soi ve loma thian palim pui po ka chan chin le om dan tur chu hrilin le lo leng thale zo mai tur chuan ka kol ta zo ka ani po rei lo te alo lang thlave mai boka ti chuan thing pui te kanan in ho ve a dar ko vel bor lo ni chuan thren om te ho po chun lam ram na te an tho ha awangin but ma te an du hloma trin zai an rel ve ta hloma thian palim pui ero riak tun ko soma ma se aria hre ka lo wangin ka borok ton te kha ero ka hril du ta chi ari lova ni zan jing lamani ma zo kong chu ka kol chan te kan han soi chu adun chuan kani borol awang le ka pan min ron hril hun borok te le khatiang huna ma ni chau han kha a kho har thla le nom lo big riau thu ten kan clip moi ta thung zo ka riak turin som kha kan ni a ma se anu tlai vok chope alo to sual pek ni in ani chung ko thalai om chun lo ni ve bok nen anu wang aria thei che lo tur thoin min changa aruk tak chuan om ti pui viau si khan ma ania kan reu le tur si kha ka hre ang reng khop mai anin lamari chove mai du na hial kan ei man takna a tlema veng karin hlat deuh kan ni wain kan in ngai tu ana tho bok sinen ria chongot la chu aram chi bik silo tu chuan engeng ma soi du nin dar som pakhat hial kan lo ming thleng ve ta der mai ani po hon zai arel ve ta a ka hu phur ruang reng khop mai kanin lam zan bo rok chu hril ka du viau mai a fu viau ri bok silo
ka zepri le tange nge a min ho chausan ve le ta ti chuan a ho nu chuan ke po muturin kain tin tu a kamu ve tangal maya tlemarel runom lo sanen muthil asak tral mai ma se zandang anglo takin thom riwa kan vok le ar handre le trak trak thom bak hriat tur om tamai bigri lo muchuakin min zem chotran vel tur oma chuan ruwa po fur lai thu ber ni om fashanin adan pa ngain mutti tui to kan tiang vel hen a sur chole tran ta a karen po ruwa surin an num le tange nge e mombati ka chele a mutil zai kare le tran ta a kamu hil tran sur surang ti om vela chuan komchak khi lama mi te ui an ule ta chu chu mai tlema lo hlo do sanen ka har le zo ta vek mai ka pangkham muang changa kanin la chu bangkil lam kan tv in hunna kamum bati engina chun phak ri ri na lama chuan man jana ka mu ngei mai korvar fol ha khalo ding reng mai chuni in kan hriat thiam thei dan tur chuan tv vela thlashang film kan han ena kan lo mu fo thin ang mai che korvar fol ha sam thla nuang ang hi a mel chu chiang zet mai lungai mel puang do yan ka va mu a ka van rap tak em a mel thim dang duk khui phena chuan ka mu fo to nu mel ang hian keima chiang lo riai si hian ka hre deuh tlat ani ka hre to ani lo pon he nu thlak hi khoi emo ka mu to tlat ani chuan chemi lo le mit khap mi lo chemin lo en kar mai ka tha khurna sa in nel do mu mal nei har sangai mai ingei du tungei ni lau chung chung chuan kan ti tong maya ti chuan trong tum ni om taka aka an zo lai chuan ka van nei siamin karena om zui ta hlau mai mak deuh main khanu kha mit vaya po cham zui ho lo hian a bo mak mai ka hlau na tle mina zia dewa ka thakur ero ala re lo na samai engma thleng lo le om lo ang mai hian mu zui tu reng rang hi engma a om mi alo ngai trazan si lo le thlamong lo tak thakur deuh dar dar chung chuan alu lol chi ni bok nen muthil tum chuan ngai tu na te kan kom zui le a ka har tul le tatlat mai ka pi soi ka lo hriat to thin angin tiang lampanga chuan ponchia kan mu ta tiang borok thalo chu zia vele mai thin ti hre chuak thu ta ponche mu tur kan kudama ka wazonga bora them ga wa mulawa chu chu ka khum noya chotol hungin ka mut ta a kar zai chon ka in lukhup mi a muchuakin min zem le tran ta a hriat lo karin ka lo mu hil vele tamai boka khanu kha kalamang phan zui ni kha kamomanga chuan kala mu zui muang chang hian min ron pan lai takin chiang fashan hian ka har zuya ka than la chuan min lo bol hu na sa em le ngal kamom bati chit po lo zo to ni in ala thim viau zuya lukham noya ka phone chu ka dap ruk ruka kan tienga kamom batin chop dang chu kan chieng le a heti la hian jing dar thum le minute kwa chi ani ka phone sana chuan kan mu thatur chi chu ka khum hi in soi na samai lo to sana ka line ka rezai hi rang takin min po thlak sak le ngal rang tokin ken ka char ma se khanu mel reng reng khamu tur om ta reng lo mai ka hlau na samai chuta mai chenui ri ti hriat tak mai hi war em ma hian kan in chunga hian khoilai taka nge arik ti hriat me lo hian nui huwa mai achang in na tuar angin a tre chel chula achang le arum bul buk enge asoi reng ka hre thei ho lo kamut na chung siling chunga te chuan kal ri hlok ang hian thom om kwala keila ka khur na sa thom ka nei ngam si lo chemi alovin thlan sa huwa min ka ngai thameng kar top arap thla ka ni tuna po hian kha nui ri kha ka binga hen chiang takin ala cham achang le olian tak hian analutuk oi kanu ti in arum zui bok